Thlirtute chibai leh vek ule. Hei, kan hriat theuh angin zan in lamah Youth Icon Top 5 result chu puan a ni dawn a. Hetah hian a bik takin judge te ho an huaisen a pawimawh hle dawnin ka hria a, thil kal chho vel danah hian ih thil dik lo avanga boruak lian eng eng emaw hi a tam chho viauin ka hria a. Contestant te ho pawh zaithiam titu a mimal tak pawn eng emaw zat an nei vek a. Chung zaithiam ho zingah chuan zanin hian Youth Icon 2024 Top 5 te hriat an ni dawn ta a, result puan zuah Top 5 te intihsiak chhunzawm nghal a ni dawn a ni. October ni 12 sanghnih 24 inrini zan khan Top 6 result puan a ni a, ram engmawia meidum chu thlah liam a ni dawn emaw tih a nih laiin Judge pakhat Andrew-a chuan wild card hmangin a chhan him hlauh a nih kha, intihsiakna a tel chhunzawm leh thei ta a ni. Inrini zanah khan The Beatles Night hman a ni a, contestant te hi The Beatles hla pakhat leh top ten-a an hlasak tawh zinga an duh ber pakhat hmangin an intihsiak a nih kha. Top six-ah mi pasarih an intihsiak tak avangin zanin hian mi pahnih an tlak a ngai dawn ta a, tute tak tla ang maw tih chu mipui thlir thup a ni mek a ni. Top six a tling te chu Lalbiakima Hnamte, Thentlang, Lalsangliana Bawktlang, Samson Lalhunruata, Champhai Kanan Veng, Peter Lalnunpuia, College Veng, Laldinhlua, Champhai Kanan Veng, Zothankima, Tachhip leh Jail Rosanga tuidam te an ni a. Judge te hian World Card hi vawi khat theuh an hmang thei a, Victor leh Andrew te chuan tunah hian an hmang tawh a, Miss Rosie in a la hmang ve lo a, Icon chhung hian a hmang ve angem tih chu ngaihtuahna a lo lut bawk a ni. Ka lawm e. Mawi mawi, lung i van ti leng deuh. Awmzia i hria tiraw? I inring em? I inbeisei em? Mawi mawi, engmah pawh ka sawi hman leh nem. Ka lung chu leng rih lo mai rawh se aw. Kan hriat theuh angin zanin lama result an puang dawn a ni a, a bik takin judge te an huaisen hi keimah bikah chuan a pawimawh hle dawnin ka hria a, a chhan chu a hma pawn Zion Tleichhun chu World Cup hmanga a tla chhan chhuah a ni a, hei hi a that rualin an fans te tan lawmawm tho mah se a then hi chu loh theih loha an tlak hun a la awm dawn tho tho a, chhan chhuah ni tho si tla leh nghal ang phei kha chu A eng emaw zawng tak chuan a zahthlak duh viauin contestant atan pawh a rinawm a, an chhan chhuak ve lem a, rin anga thil a kal leh si lo avang hian mipui zingah pawh vuivaina, phun chiarna a tam em em a ni. Hei vang tak hian World Cup hmanga inchhanhim chu a tha teh meuh mai a, amaherawh chu tla tur an nih chuan titla ngam law law mai sela, Mipui lak atang pawn judge te laka vuivaina a awm lo deuh turah tunai chuan ka ngai deuh hlek a, thil kal chho danah hian duh aiin judge te lam hian mipui sawi neuh neuh ang chi hi an veng thawng lutuk mah mah em aw chu a tih theih deuh a, ih thenkhat zai that loh zan a lo ni a, amaherawh chu fans an ngah em avang leh sawi leh sel eng eng emaw a tam lutuk loh vanga Tihtlin leh mai ang chi te, thil kal danah hian thil awm thei lek lek ang te pawn a lang a ni. An zai chhiat hai der a, an zai that hun nghak ang zel a kalpui dawn chuan zai that deuh zan chu nei thei vek an ni a, zanin pawh hian eng boruak nge lo chhuak ang tih chu mipui ngaihven leh thlir thup a ni mek a, chuvang tak chuan an ti ang ang a tih tlang tawp mai hi a bikin judge te tan chuan thil fuh leh pawimawh tak niin ka hria a, judge te pawn lo ui deuh mah se ih va chhan chhuah leh vel hian mipui a ti kawi kual vel mai mai ni te pawn thil kal dan atang hi chuan a hriat theih rum rum a, hmanzanah tikhan Mizo hla a che tha em em te, sap hla ah. engteh ual an ni lova, a lehlam zawng chuan a zahthlak a, an mual pho bawk a, sap hlasak an ti kher piah lamah khatiang thil a thleng ta kher bawk nen khan mipui lamah vuivaina thawm a tam phah em em bawk a. Tam tak hi chu an kalpui dan fu loh leh felfai tawk loh atanga vuivaina thenkhat hi chu rawn chhuak a tam em em a ni. Chuvang chuan zanin pawh hian duh dan a inang lo vek ang bawkin an thuthlukna siam danah pawh ih mipui ngaihdan a inang vek dawn lo a, tu pawh lo tla sela keimah bikah chuan va chhan chhuah leh ai kha chuan tih tlak ngam law law mai hi thil fu tawh zawk a ni angem tih te rilru a lo awm mai mai a, zaninah hian va chhan chhuak lo pawh ni se a bikin ih a chal lang pathum deuh teh khin nan hmang ta ila Jail a Rosanga te emaw ih Lalsangliana te Petera te pawh a niang tan viau mai la va chhan chhuak ta se World Cup hmang khan ih kha mite kha icon nihna chang leh ta se ti mai ang vuivaina chi hrang hrang sel leh sawi fair lo tihna ang chi te a tam viau in ka ring a chuvang tak chuan an ti tla dawn a nih pawn huaisen taka tih tlak ngam tlang mai hi pawimawh hle in ka hria a a chhan chu an va chhan chhuak a a hnu lawkah a tla zing an tang leh tho a Khalai taka kha a fuh lohna chen te awm ve ni hian a hriat a, han zai chhe over an nih bik loh phei hi chuan fair lo a awm a man aw tih te thil awm rum rum thei a ni a, ngaihtuahna tam takah a bikin an fans te tan phei chuan dik lo rum rum a ngaihchang te a awm lo thei lo a ni. Tin hei mipui boruak fuh lo lian chho zel tur ve nan pawh tih te kha rilruah a lo awm rum rum a, nge thlir tu lam te pawn kan ngaihdan ni ve hlawm i just te va dem hrim hrim lam ni lovin An kalpui dan hi a fuh chiah lo te kan ti em? I ngaihdan hrang hrang a tam a, kan sawi tawh ang khan an kal chho zelna turah hian a bikin an nih ang anga an lan chhoh ngam hi pawimawh hle dawnin ka hria a, a chhan chu tun icon boruak chu kan hriat theuh angin tum dang zawng aiin a hit a, a boruak a lian bawk a, social media chak tawh em avang hian pakhatah chuan a hlutna hi a ti zual kan ti lo theih lo a, hmuh tur a tam a. Engah pawh lut kual ila a lo tlep tuar zel mai a, chutah chuan comment hrang hrang tam thei em em bawk a, a tute mai pawn fans tantu thawptu an ngah em em bawk a, chutiang a nih lai karah chuan a thlirtu mipui te an pawimawh tho rualin khang avanga kan buai lutuk kha chuan kan chan loh khanah kan duh loh deuha buaina a awm thei a, chuvang tak chuan Ih, tuna kan icon contestant te kal chho leh zelna turah pawh hian a bikin kan judge te tana ka sawi duh chu sawi leh sel kha chu engtin pawn ti se a awm dawn hrim hrim a, mi sawi leh sel pawh a veng thawng lo a, an tih chu tih tlang rawt mai hi thil pawimawh tak ni chho dawnin ka hria a, chung atang te chuan eng nge thlir tur lam te pawn kan ngaihdan te, heng thil te pawh kan hmuh dan te kan pawm zawng a ni em tih te kha duh leh comment lamah te kan sawi ve dawn nia.